emergency number 911 ron ri in ron bitu chuan police chu engwanga an omna ron thleng har viau nge an ni ti in aron chho chala police lama tanga lo chang tu chuan an address te hanzo chiang le te in chupa chuan Mount Kotler 2086 na ti in a chang le a chuta police chuan ron call tu che in address emo thilchin chang soidang lam ane em ti in hanzot let le a chupa chuan police aron call na chan chu soile in meche pakhat in chunga omin kongka a hondu lo thole a phone a chan thei lo tho a soita borbura heta police ron betu hi Michael Hermana Dr. Amy Harwi ki roommate aloni a mang ang le hlau thong em ema lo omin police se an ba thlen hu chuan thil thendan a hriat ang alo soi ngala in chunga chuan a roommate Dr. Amy chu a om thole mang ang au thom a hriat thu te shilin amang ang hle a soibir tur po a hre zo lo ani ber mai ole ton chuma chuan Dr. Amy Harwi ki case in ngai thlau don ti ang Los Angeles a Hollywood a chen hi mitam takte chakle o ani ang ti chu arin thei ome ma se mitlem te chawin he an thil tum hi an ti hlotling thei thina heng mitlem te jing a hian Amy Harwi ki hi atil ve hlau mai Amy hi in na lam le chung kolama therapist ni in Hollywood thanglama khosa a heti la hian awanglai mangmekin a hna a atui ba ka a hlotlin wanglai takni in nu patam takin an pan na sa hle a he mai ba ka ai zona poitor hian TV show a tele YouTube lama ti po alar via boka ma se larna le ming than na hian thil thalam chau ni lo thil thalo in thup alo pai ve reng thina ni ti a chan che na tang hian a chiang hle thung hei hi thil pakhatin ati chiang hle ome a chan po emi she tu nai vai te chuan a thi thu an hriat ve le hian rin hlel in ang an nei ngal tlat maya a larna le anom sakna phena hian aruka kheitu le ertu lo ne rengin he alarna top na hi kumsang ni somni Valentine's Day zana ani nge Amy Harwi ki kumsom thum pariat me chu hliam na sa taktuarin a bedroom tukver in chong thumna atanga atla mu ani a rang takin damdo in panpui wat ni ma se darkar tlem te nuwa aboral ta tho alo ni a heti la hian a in pon lam camera a chuan ama thatu ni om tak po aron lang zoka engwanga Amy hi hetianga thitamai nge ani ti le hepa hian hetiang tak hian engwanga titangi ani ti chu mitin sha chak le ril rukap tu ber anita ani Amy Cole Harwi ki hi meni somni kumsang ka zakwa somriat pakhata Sellersville Pennsylvania alo pianga ama shingtu anu le pa dik tak hi shiat mai thei ani lo na in ama la a enkol tu te hi Tom Harwi kale Penny Kaufman Harwi ki te anni a ama ang thowa an fala Chris atinen Glendale Pennsylvania an chung ko thartinen chon hlim takin an cheng hawa tin Amy hi an high school hi kumsang kha zakwa sumkwa pakwa a North Penn High School atanga zawin kumno pangte ani la hian ngai zong het ani nge a abel pa hi an school kalna a musician thiam ve takni in kumno pangte in ani nei tamaya ma se kumsang ni pakhat alo her chwa chuan in chen le ngal mai in hetia apasal nen anin chen no hian Los Angeles lama nunbul chan turin apem ta a chulai hmuna chuan abe seina po atisangin atum aru ba ka thil engkim atina atha le zung aseng na sa hle a ti chuan azerna theitop cho in California Polytechnic State University a undergraduate course thatakin azofila hemi no hian Pepperdine University atangin clinical psychology a thataka degree course zo le in doctorate degree chu advanced study of human sexuality a aneta a hetia azernate azofel no hian chung kolam le no pa in kara therapist anga tangchun zomin ama athiam ba ka ahna hian atui bok nen alar chakhle maya annuwa pheichon mitam ta khar sana le mang anna an thlen ani chhotanin hetia alar chholai takhian TV show lian tak taka anna lam soitur ti a somna dong chhota malmalin hei hian ama atilar zolta ema chu mai ni lavin YouTube lama po midangin online manga anhar sana anlo ti nep theina midang tan a in pechin boka ahun tamzok chu adam lo te tan ahmang ti ila kan soi zau thei ber ome heng ba ka hian Amy hian kan khotla nga kan ngai tha fo
chung ko kara boina om thei angte a boy pui pe em ema nu pakara har sana phei chuan mi tam takin an pan roi roi ani ber mai hetia anna atui ema wangle ama pantu an tam china chuan kumsang ni som pahni khan therapist lar le ming thang mausimi go se chuan a hnuaya internship ti turin aron thlang ta hlawa hetia mausimi hnuaya a zerbel le hnu phei hi chuan emi hian masona tam tak ani chhun som na sa in ama pol hian Hollywood thanglama ahna practice na tur anei ta hiala heta hian no patam takin an har sanate bathlen hlomin no pa inkar chungchanga boy tam takin an pan zwala hemi awang hian le khabu te hial choin The New Sex Bible for Women ti a chwa hial ani ome hele khabu a hian me chia ten no panuna an mamole an shia tur tam tak ziakin kumsang ni som pali khan ti chwa ani a heta tang hian hun rei lo te chungin mi in an shelar chakin khovel pum huwa po a magazine lar Playboy te le ilai te chuan an magazine an chwa choi choi bok ani amai ro chu hetiang taka hlotling ani nan hian emi hian hun har sa tak tak atok ve na sa hle a ama ngei na soidan chuan high school akalla hian a boy ve thei vewa rock music le rova tak taka omte nuam ati ve china ma se hei hian anon asiam thadona asiat lo awangin Los Angeles a apem hnu hian theitopin anun dan ni akhosa zia chu athlak ta a azrna theitop choin azrna mai ba ka hian thildang tam tak azirtela hei mai ba ka modeling lama te a hankal ve le lob boka a master le doctorate zernan po na sang sang thokwalin bartender te achang thul achang le lamti a in hloin mei han phu chwa mi ti han ti phur te po atan chuan in hlo na ani zel maya sarka sa te po a theina na azerna chunzom nan hian a in hlo fawa hengba ka hian personal trainer te po ni in DVD in fitness lama in kai shwaina te a chwa hiala mitalen nei tak chu ani ve shim shim mai ma se heti taka boile in dei lo ni chung hian a chianti le a chungte tan hun a pe thei ema chianti ne na han chhawa te le party te chu nuamati in a chung kwanin po anin zom na hi a thaviau renga kumtin an in pui chu tlo ve ze in hetia in pui atlo hi chuan a chung khat leina zong song te pu in hunrem chang ala in zanjia le thil e honan in kompa in hun an mang ho thin ani ti chuan ama shetu te chuan ami zia chu mihlim theile fel mi te she thiama midang tan pui she lo ni in an soi veka a thian hnai vai te chuan har satna an to chang po an ron ber thin le an boina chin fel pui tura an kau ber ani ti in an soi hiala mi fel le fing thian te le chung te ta na rin tlak man in tawdel tak ani a chu mai ni lovin emi hi Hollywood tan chuan fanurang kachak ang ni in ami zia midangte asia thiam theina chuan a hna a tanpui ema a hna mai ba ka hian emi hian mi chedang ten an tum le an be seite an thlen theinan a thei to pa chho pui boka chuta chuan online na me che intel khom in bia khawna te siamin an hminga Foxy feminist in an har sanang ito sakin na an mu theinan thei to pa chho puya midangte han cho phura midangte ta na inton tlak ni atling hle ati thei ome hengba ka hiami patmei chiat na manga sumjong thin te a annun kalsan do tam tak te po chan pui bokin hetiang mi ten annun na an la fo chu ave ema heng hi ti tlem tumin a thei ang angin a thok na sa hle a atuina lampo hi achang kangin ama hmele pianza in azir bok nen thalak te chu nuamati in atui boka thiam po thiam hle nge heiba ka hian crime lam chiar le ngai thlak hi anuam ti zong tak ni in atuina po heng thilrap thlak tak taka an man ro man an bungrwa an lilam po engemo zat lo le ve to in a ina handa thatwel te chu nuam ati tlata ami zia hi hlimom viau thin ma se thilmak sak lomna lama hian ati thin dan hi amaksak ve viau mai Dr. Hernando Chavez sex therapy sa a thian thatak chuan emi hian hetiang thil hla omlampang hi angai na thin reu thu soi hialin hetiang angkara hian hlimna a char thin zotitlata ti chuan Los Angeles a omhnu hian emi hian ngai zong nei ve nualin milar le rimoi lam thiam te ani deuh tlang puya ma se mi in an soina satber chu Jew Korea hi ni in ani hi fiam thu tho thiam CBS so ate po lo host to kha ani a ani nen hian kumsang ni som pasari khan in charin anin charna hi party ani nge a
hetia anin ton theina chan ber hi an thian J Franklin awang ani ber G1 Emi amu hian a hmel moina chon a hip ngal top maya azuna wai ngal ti ila adik ber ome hengba ka hian G1 chuan Emi chu a smart ati in a hmel mai ba ka ami zia te chu adu ngal emema Emi po in a hmalama a kop thin tlangwal in ti pawi tak tak ti ai chuan G1 chu a ring zok lat maya heti lain an kum ero kum somni pathum lain in thlauma se chu chuan anin kar chu ada lo reng renga hei wang hian hunrei po rial lavin January thla kum sa ni som pariat khan anin hol tamaya hei mi no hian Emi hian jiwa TV show host na Valentine's Day pola an programa po ain lan ve hiala heta hian jiwa hian Emi chu mi pui tam tak ne na anu pui hwal ani thu apong nge nge ma se anin kar hi hunrei dei tur siam ani lo ni ngei tur ani anin hwal kum ve kum sa ni som pariat kum toplama anin chen le ta ani hetia hunrei lo te chunga anin chen le tak mai chan hi jiwa chuan anin kar chu alo fil tok lo ti ringotin a changa amai ro chu chutia anin chen chu an pahnih hian an tor hle maya ma se thian ti an nga bok nen an lunglen shim shim chu engtin emo in hnem vele thein in chen ma se thianang chuan anin kom le thowa ma se in hlatial tialin atopa phei chuan anin betalo top ta ani amai ro chu kum sang ni som ni Valentine's Day ma zan chuan jiwa chuan Emi hnen atangin message adong hlau maya an pahnia in biak adu thu jiwa chu ron shilin hun rem chang an siam hnuwa an pahni chuan anin hmu theita a heta hian jiwa hian ngai zong nei reng ma se Emi nen chuan anin kar chu siam thatle atuma ma se atopa chuan chen thatak anga in chazui tura in thlale ta zokin anin hmule huna an thilti turte an soilok ang du a ma se an sha lo chu heminia anin biak na hi anin biak top na ber hun ani yang ti le chu anin hmule hun tura an be se hun lo thleng ta lo chu ani ome Emi chuan Valentine's Day chu hlim taka mangin a thianu Cleopatra slokinian zingkara tlanglon exer an neya a thianu hian aina ron somin heta hian hun engemaw chen an hmanga ti chuan Hollywood a tlang thing thodeu deuh te chu fangdun le in Emi chu khotwal mi zok ani awangin a hmashwai tu atang nge nge ani tuk thuan chu Beachwood Cafe a eidonin heti lai hian Emi hian a thianu hnena chuan anun a hman chhodan le anuna thil aton tam takte a shilvela ma se alungai na emo har sanalam reng reng a soilo thung chumizana a hun man dan turte chu shilin solian tham tak en tura a thianti ne na kal antum aloni a ti chuan zandar sari le a chanwea chuan Emi le a thiante chuan Globe Theatre chu panto in heta hian an thian pakhat Barskio chu a boy puitu ber ani nge nge hemizan hian Emi chu a in cheina sa ve via maya a korsen dukle leather jacket ha in bu sangve vo abun boka tin chimoi takmai or bokin he hmuna hian chelo takin aron in lan le a ma se a in cheina jingami a thi or hi a case twin atana puimo tak aloni don rengmai hetia Emi te hlim tak an omlai hian Emi roommate Michael Herman chu an room chhuata chuan alo mu meka ani hian a umna room chunga chuan thlengtla thom hretla ngai ruatin Emi thom ni tur angai maya ma se he thom sha thi apuimo tur zia chu a hre chhodon chi ata aloni Emi chu zandar ko vela a thianu nen in hmuin ani hian after party an nei tur a soma ma se zuwa in shi du lo awangin a thianu somna chu lo hnarin a thian dang tine na thingpui in ho turin akal san le a ti chuan after party chu kalve te lo chuan Emi le a thian de chu danomet anti cafe a chuan cholin thingpuite anin ho ta zoka heta hian eng engemaw in zandar som pahnih le minute som pariat vel thleng om le in zandar khatbor vela chuan Emi chu an ina chuan a hota a thlen nu lok hian a thianu Sara Adam si chu danometa an thalak te chu awadila heti hunlai hi zinglamdar khatle minute thum vel ni to in hemi hnuwa hian a thian Robert Coslel nen chuan reilote message pokin anin bile a hetia anin biak zo hian Emi chu in chunglama a ruma chuan mu hadam turin a chhota ani ma se heta Emi in a hriat lo chu atana hla omle anuna atan po a hla om chu a in nge a chuan a omti chu ani ome Emi muta changa minute rei po alaral lawang tia chuan a roommate Michael chu aron har hlul maya me chemang ang au thom chuan alo ti har chu ni in
au thom han tia he au thom hi thlabar taka au ti a hriat theya heiba ka hian mihring taksa hne taka chhuata pai thlak deuh dop dop thom hi a hre chhon zom boka a roommate chuan har satna atok ani ti chu a ring ngal maya ma se anin lua chunga lo lut ni om chu a han be ngam me ulo in hnuai atang chuan a han aule vak vak zil ringota chumi hnuwa pon lam chu pan ngal watin chanpui tu tur a zong ngal ta alo ni a hetia ama puitu tur zon tuma a chhuana lama hian an pal thir khama chuan ain at pal hlo le ngala ma se chu ti chung chuan an then om te in chu awa thleng phei thei ta shama amai ro chu an kong khar chu chum vak vak ma se tu ma ron chhon tu anom lo amang ang chuan an in epa in om chu awa pan le a heta po hian tu ma chhon tu atong lo le tlat mai ati ngai na shilo chuan mi kalvel chu zong taringotin awane siamin mi pakhat phone keng amu fu hlo maya te chuan police lam chu a phone ta ngal ani anin biak na chuan Michael a hian an che na hmun te chu a han soiwata Mount Kot clear number 2086 a an om thole thil thlen dan chu soitamal molin a roommate chu soi sak mek ani arin thute a soibuka amai ro chu police lam hian thil chiang sa alo chuan police duty te hi an tir chhuat thin lo awangin thil ni phung an zo chen po chuan Michael chu a chi aina sa to in a hlau thong ti po a hriat thei hle a chumi hnu chuan police chuan an che na thli thlai tura police an tir thu an shilta a ma se police te chu an chet mon em awangin Michael chuan voi khat a khol thali a chuta chuan an address te soi thali in police chuan mi an tir tur thu an shel non leta ani ti chuan jing lamdar khat le mini somni panga police chu Michael omna chuan an bathleng ta a police lamin an va hmu chuan Michael chu alo phili na sa in beng dai turin an shil mulmula Michael hian anin kha kongka atanga chhosanin a chabi po alo lalawa heiwang hian an ge chabi po aking chhuak man lo alo ni a hengvel hi police lam chuan zo chiang halin an ring hlel deuh hialin a hria theya ma se Michael chuan a thei ang anga in soi fe in an pahni chawa chu in chu lua an ni thote zana ain chunglama thom a hria dan te le mang ang au thom a hria da wanga a thei ang anga ma alo lak dan de chu police chu alo shil mulmula ti chuan police nen chuan in lua chu a chhuana atang chuan an lut vele a he video a hian langche alo ma se police te hian emi haru ki chu a balcony hnuai lama hian hmu in aladam na in achak lo to veu maya angonga re na hnu ma langdeu kulin a balcony fi somni asang atanga tla ani bok nen liam dang anei nual buka te chuan police chuan ambulance ko to watin Cedar Sinai Medical Center a hroi ngal ani a hemi hun hi jing lamdar ni le minute nga vel ni in heti lai hian a thianu Sara Rolini chuan zana an thalak te chu alaron thon meka ma se a thianu la chu thi ngamin an MMC heta thalak emi a thon hi a hlim thlan nung chu ani ta der mai damdo in an thlen hnu jing lamdar thum le min somni paruka kumsom thum pariat mi chawni in emi chu aboral ta ani investigator ho chuan emi ina chuan luruk na hnu ma an hmungala heiba ka hian arum chunga chuan thisen kai dar noi hmu in a TV le a balcony vela emi in khamizana a thior chu alo dar noi boka hei mai ba ka hian emi balcony a chuan sirinsa thiltui om hmu ni in hei hi emi mi zia vel ngai to chuan ata ani arin om lo hle a chan po emi hian mei zial azuk lo ba ka drugs emo zuwa in lo awangin ama thatu in anu chhe ani ngei tura angai theya tu in nge hetianga ro man tha le fil fai ne ya emi hi thata angti chu a chan chin shi song song te ngai event ani ta ber mai atuk February ni som panga kum sang ni som ni jing alo her chwa chuan emi harwi ki thi thu chuan Los Angeles kho pui chu alwa ta mup mup maya mitin reng mak ti hlo in a thi dan la chuan mi te a thong na sa zwal bik em ema tin a thian Robert Cosley na chuan miss call voi ni Michael a hne na tangin adonga heta a call le thian a thian thaber thi thu adong don ti ngai na a shelo a tira chuan Robert a hian a oi mi alawa ma se Los Angeles police lam chuan a thoi lo chu adik zia ron nim ngetin police chuan Robert a chu police station lampan ngal torin an shil boka heta hian police a hian handrin hel faktor an shat mai lo awangin emi thian nai vai le achung da chu biak ngal wat tha nia an shat awang ani pakhata
heti line media lampo in emi thi tho chu an puang dar chak viau mai boka hei wang hian February ni som panga chonhulama Jiu career po chuan emi thi tho chu alo sheve a ma se ani po hian oi lo viawin omdan han siam po athiam no zok hiala ti chuan a uina tho chu Jiu a hian Twitter a posin emi nen Christmas an hmandu na hmang chuan ama hmangai tu tak atona wanga alom thu saita top mai ani emi ruang chu autopsy nei sakwat ni in report a chuan a ngonga nataka ri ani thute alu le a ngong vela nataka vok na hnu awm thute ain ziaka he mai ba ka emi balconia syrinsa thil tui om kha tur hla om tak nicotine alo ni a ma se man ero alo ni man lo hlau thung ti chuan emi vuina nei ani zo hnu chuan a thian le chungte hnai vai chu police lam chuan an interview ta a heta hian police lamin rin hel an nei te an han zo chuan emi thian le chuan hming pakhat in ang soin hei hi a thi thu an hriat atanga an rin hel ngal kha ani a he pa hi Garrett Pierce ni in emi nen kumsa ni som khan in tongin IT lama thok ani a tin thalak thiam tak ni in fiam thu du le ngai na tak ani be boka ma se fiam thu thola mai ro chuti he hu chu ani lo thung he mai ba ka hian Garrett hi mi in fit tak mai a hun laya fele zaidam fiam thu du ni in emi nen po hian anin zuina se me maya anin me ti tu a thian ti zinga po an tam hle nge ani a mai ro chu Garrett hi emi thian ti zinga chuan ngai na lo tu le abula om nom ti lo tu anom ve tlat maya emi thian pakhat chuan Garrett bul om chu a shom ati mai ba ka om dan chu man laya mi pamel tha le fing ma se rap thak rutak tet bandi anian alo khai khin to hiala hengte do ani awang hian emi tan po ngai zon reng achak om lo tariau mai an pahni chuan thalak lama an tuidun viau wangin inzui ve deuh reng ma se thlatam aral hnu chuan emi le Garrett ati inkar chu chetel telin Garrett chuan emi chu kuthak le tungkam chetak takin ati ta fo maya tum khat ai tamma Garrett hian emi chu a thian te laka tanga khungshan atum hial to boka hengba ka hian emi kut a thak hian Garrett hian ngai dam adi le watna in anom dan pa ngai angin anom thei to meu lawa ma se emi hian atira chuan maktak main Garrett mi zia te chu ngai na lovia ma se in chen wa chu aduri lo thunga ma se an om dan te a han ngai to chian le deuh chuan Garrett chu kalson a fu ber dona ring le in an pani in som na zong zong chu a topa a chu chat ta vek nge a amai ro chu Garrett chuan chu ti maya emi chu chen tum lovin a theidan ang chuan emi chu a bepop tareng maya heta hian an thianin ang atang te in aum dan bel chu hriat atum chhunjom char tho boka an thian pakhatin a soidan chuan emi che dan zong zong chu Garrett hian hriat vek adu thu soin aum na chin de chu a zo thin thu te thalak le emi video te chu a ron dil china a thian pa po chon chu tiang chu ati dan tur ani lo ti in lo shil fo ma se a zom ngai chuang lo ani emi chon hetianga Garrett an ati boy fo awang hian police ne na po tum hni kumsa ni som pakhat le kumsa ni som pahni khan complain alo thelu to a heta hian Garrettan a ngonga rek beta banga anor be thin thu te na tak taka nekin chhuata chuan na taka apai thin thu te le alu chu chhuata na taka anor chila a pet fo thin thu a soilang boka hemi atang ringot po hian emi le Garrett ati in ngai zona follow zia chiang hle ome hetia anin kar atop to hnu po a alati boy fo awang hian emi hian har sana to phanwal bokin social media lama comment na taktaka demla atok fo reng boka ma se emi hian henga thil ton hi ama ti hnwal tu a mangdu mi alavin pangai takin om chhozel ta a emi chuan Garrett chu atana a hnok zia chu soi chhuak helin social media lama po tu ti hriat lo hian a chanchin a chhezong in alo soile vak thina hei wang hian ama en thareng tu anom nia angai thin thu te po a soi hial bok ani ti chuan hetia Garrett anian anin kar atop nu kumli vela emi in lua chuan tu ti hriat lo an lo lut rule a heta hian emi in thalak albama ada tha chu la chhuakin a computer chunga thil om zong zong te alo ti fai veka hei hi emi chen ten an rin dan chuan computer thiam takin ati nia ring deuh topin hetianga olsam taka computer clear vek hi mithiam bik te tan lo chuan a thei lo wang ani a hei mai ba ka hian emi thalak duk dak vak lo te chu an thona chuan
mi tu emo hian alo ti dar sia mai boka hei wang hian emi hian heti laia a hna po a chan pha hiala heng a boina to zong zong te hi emi chuan gereta ti ani ringin a ina lo lu ru po kha gereta ani aring burmaya ma se fin fi ala tha ani miaw lo awangin police ne na po omzia omdon lo ti a hri thiam bok si heta chang hian emi chu a hlau thong sotin tum khat azin chwa don phei chuan a thian pakhat Dr. Hernando Safiesa chu a in le a zo te marki chu azin hlana lo enkol torin akuta ada ta hiala de chuan kumsau ni somni January ni som paruk zana emi chuan ama ngai zong tu ama ina adu si lo kumriat nuwa a hmule tatlat mai emi chu film industry pakhata som ani a heta hian thu sei torin hemi tum hian emi chu a thian pa Safiesa red carpeta kaldun antum lai chuan abial pahlui gerita chu a hmulhol maya gerita chu hemi zana thala tur hian a local ve chu ni in emi chu azam ru hle maya mase omdan pa ngai anga omsham tum thung amai ro chu gerita zok chu insum theilo zoka tangin emi chu anom na atang chuan alo thlereng to a omdan vel chu alo chuin mai chan ngeya thil soipui aron tuma emi tan ero ami mu chak lo le biak chak lo ber chu abiak angai ta si ma se gerita chuan adu anga abiak tha theilo ta ka chuan a thinjin na chu emi laka chuan le bothutin emi chu a hmuna chuan avin ta shep maya ama awanga har sana to na sajia tile kumsang ni som pani vela anim biak na te aron soi chuaka chulai hmunami omteril ro chu ron ti boy zawin har sana le boyna lian tak achok chuak ti ila adik ber ome emi chanpa Dr. Safiesa na soidan chuan emi nen red carpeta kaltur anin bo sai mek lai chuan gerita chu ron cheta thutin he thil thlen hnu lok hian emi chuan gerita chu inbeng dai ter tumin minute somli panga lai avakom sang hial ni na soya ti chuan anso azo hnu chuan zanje a hmuna kil ho ngalin heta hian emi chu alapa ngai lo vya maya ma se ala hlau thong ti a hmela po lang thein Dr. Safiesa chuan emi chu paper spray leitur le a in chu him taka security te thom thatir turin a rona chumi hnuwa an hodon chuan Dr. Safiesa chuan emi chu riapui angai le ngai lote azot le a ma se ani chuan angai lo thu shilin roommate thar ane wanga ngai to om ani lo thu a shiltel bok ani ti chuan emi in a ho thlen chuan paper spray a lei to thu le a in kongka chuan tala dang mystery kau chopa a watir ngal thu soya Safiesa hian emi in aton tur hi lo shilok se chuan hetiang ang mai hi chuan adu tok pui mi alo nge yang le emi hian Dr. Safiesa hnen ba ka hian a thian pa Robert Cosle na hna adin mun a hlo om tho hi lo shil bokin ani hna hian a phone om na chen chu chui theya da turin a shila hei ba ka hian engi mohar satna ato ka ni chuan gerita chu amo phurtu ber ani arin thu asoi ngal vek bok ani ome heng ba ka hian hetia to swal ato malok kar hian emi hian achung te hna ngin namak danglam tak alo thlen tlat maya heta hian alo boral thut ani chuan kwang thatak sem sak turin achung te chu angena tin a thlan lung tur po nal le thatak adu thole achunga thu in siak te po ngaidan ane ang te chu alo shilok tlat maya hei wang hian emi hian athidon ti hi alo shilok reng ani lo mo ti chu rin thu mai ani ta a amala han chang turin om der to silo heng thil sang sang awang hian emi thatu hi gerita ani thei nge ti chu an ring hlom viawa ma se fin fiana fil tak hi an humai theilo thung amai ro chu police tamin an hanbel chan chuan emi in le avela security camera lo om nolin chung te chu ngun takin an han enta a chuta chuan gerita chu camera ati chat ma luka mu ani ta thwa maya heta chang hian police chuan emi roommate in thoma shat lai vel khan gerita chu alu ruche ani ringin hei hi emi roommate in thleng titla thom a shat lai kha ani a ti chuan emi lo thlen hun hi gerita hian lo ngak ringin alo thlen vele alo be ngal ni ngei turani emi chuan thei to pin beilet ma se gerita chu mi chak ve tak ani awangin a che tha theilawa atopa topa gerita chuan adu to ka asui sak to hnu chuan a balcony a ina changa chhong thumna atang chuan paithla in atlan chuak ta a amai ro chu February ni som panga kumsang ni somni jing lamdar li lem ni somli panga vela Gareth Pierce kumsomli pakhat mi chu a chena ina emi harui ki thina in hnam hnuya rin ani awangin man anita ani
investigator te chuan Gerita an man hian aban vela hamna thla hmunwalin an rin dan chuan eminian anin solna lama ani an ringa he mai ba ka Gerita ina hian emi balconia syringe an mu ang che akha muni in investigator te chuan heng thil pahni po hi Gerita thiam lo zia tilang tu an chiar tel ngala ma se fin fiana tam tak a om chung chuan Gerita chu man ani hnu loka chho ani le ngal tamaya amai ro chu a case a serious awangin man non le ngal ni in mi ina alu ru ka wangle tol tha thu boy ortir ngal ani a ma se a pahnia hian Gerita hian thiam chang ve ve le in a in soi filima nima sila kot lamin achung thu an rel ma hian Gerita chung te atang hian ko pui te laka ko thlak ching chung kwa ani thu hi an che chuak tatlat maya heta hian Gerita pa Paul Persausa July kumsang ni som pakwa a boral to po chu anu pui hual hluin police ne na report to hialin ama ko thlak zonga a che thin thu te a soi boka he me cheming hi Deborah Velini in a soidan chuan Paul a chu Gerita che dan ang thowa a che thin thu soin Gerita nen anin an lo na ero veli hi chuan anuna a chan hmana ma se emi chuan anuna a chan him man talo ani hengba ka hian Gerita hi mi maksak tak ani ti a chena chu Game of Thrones a sin pakhata an unaw pakhat an paithak chu hmonam atidang lam riaw maya hei hi ama ngei po in thil dik lo le fel lo ani zia po apom ngala ma se ami zia chu midang tin an ngei to chhun zomber ani hri thung ti chuan emi thina case chu case serious tak ni ma se kot lam chuan covid awangin kumthum chungot athina mo phurtu Gerita chung thu chu an rel theilawa amai ro chu august ni somni pakwa kumsang ni somni pathum khan ko chuan chal chu tan chawin Gerita po chu na satakin a rebelti a mel atangin a hria thei ngala he traila hian prosecutor lam chuan emi chu rong taka a ngonga ri ani awanga a thi thu soin Gerita chu amo phurtu bera an pu tatlata he mai ba ka thil thlen dan kim chang chu prosecutor te chuan soin emi le Gerita inkar thu chu top to in emi po khan kalsan adu to a ma se chu te chung chuan Gerita chuan emi chu lati boy chhunjom zelin Valentine's Day a ina alu ruwa chuta chuan lo chang ro in Gerita hian syringe nicotine kha chu akeng boka ti chuan emi lo hovi le chuan Gerita chuan lo be ngalin rong taka asoi saknuwa a balcony in chong thuma sanga tanga a paithak thu an soya heng fin fiana ba ka hian emi kutin kara DNA an hmule a living room kong ka honna a DNA chu lo in mil che in Gerita DNA ani nge ani heng ba ka hian emi chan te po chuan awat semna a Gerita le emi anin hmu khan Gerita mi zia kha adik to lo angin an soi boka ma se Gerita lawyer ve thung chuan Gerita emi ena akal chan chu alung len em wangle depression ane wanga wabiak tum ringot ani thole emi thatora kal ani lo tho soin syringe nicotine ada po kha emi ta nilavin ama Geritan arilu aha em wanga inti hlum atum na ni na soya amai ro chu emi khan alo be le tanga anin ti boina lama a balcony atang khan tlan cho atum po ani mai theiti na soya ma se prosecutor chuan emi hliam vela tang chuan mania in hliam na ani theilo tho soithung chuba ka atlan chedon ani chuan ama step atang ngeya chukthla kha afu in midang tanpuina zonpo auldona chumai ba ka Gerita hian emi chu tha atum nge ani ti anfin fiana in ati chen thu asoi boka ti chon September ni somni pasari kumsang ni somni pathoma ko chuan darkaria chungzet anrel hnu in Gerita chu emi harui ki thin a mo phurtu a puin thiam lo chantir ani a shemne po December ni rokum sang ni somni pathuma ti chwa torin thu ati tluta ani emi case atang hian kopui kara kot in thak chungchang chu ngai to thatorin emi thian de chuan theitop chain kot in thak awanga har sana tok chu kumtin meichia athlengna se em renga hei wang hian hemi ti re tur hian meichia ten an kopui emo an ngai zong te omdan an du lo ani chuan police ne na an soi chin chu tun aya la thu tak turin an be ta chara ya chuan ma so na te po hmuni in hetianga kopui ten an complain chuan anriru anom ma lo chuan an ven himna te chu hli lo ani don ta a heta hian an kopui te chuan an du lo ani chuan an ti boi thiang lo ani top ria hemi dan hi emi thian tin an theitop an chua zara hlotling thei ani ta ani